chibai ule tun hnaya EBOLA Hrilêng in khovel chanchin thar alwa hne hle maya hemi wang hian WHO chuan khovel pum puya international health emergency apuang hialani hemi wanga omhuna kan lo chi ai lowa he hri he enge ani ti te akai theidan le lo invên dan tur te tlema zawng han sei ve kan tum dona kan sei rei don lowa chuwangin atop thleng min lo ngei thak sak turin ka som chau a ngun dewin min lo ngei thak sak don nia tun hnaya he hrive an hmu chua le masak na ber chu Africa khomwal puya om Democratic Republic of Congo rama Ituri province ni in tuna chuan a then om ram Uganda a po hian shikai hi hmu an ni to a me pa in hmu ang hian apol fei pola ko hi Congo chu ni in fei sena ko hi Uganda chu ani tun tum hi EBOLA hri tum som pasari alen na ni to in tuna leng mek hi EBOLA bunti bukyo strain ani a he hri hi natna hlo om takle thi pui theihna sang tak nei ni ma se COVID-19 te anga borwa ka leng le hi plua ol sam taka kai angkha ani lo wangin khovel pum huwa pa Hrilêng pandemic angkhan ala thleng ngai lova tun tuma hian mi zali donin an kai to a chuan thi pui hi mi zadon an om to bokani he natna hi shikai ti ne na physical contact nei ba ka anma ni atanga thisen chil mitui than zun le ek luak le taksa tui nang dang lo chuak atanga kai the ani a physical contact ti chuan sex man te info le adang te ahwam theanga tin nuin a hnute tui atangin afa hnute hnemek akai chhong thei bok he dan na lo lan chwa dan tlang pui chu atira chuan khosik le luna chaw ti shrolna shrokna le achan hriat lowa nuam lo riawa in hriat na te ani a pumna kothalo luak le thia luak te nar thi te thil ei chak na bo te ahnua athlen le thin he Hrilêng ina taksabung poimo a khoi chiat a hnathok theilowa a siam thin zinga kal thin le chuap te atel bok ani tuna chuan he hrikai te nan thi pui dan lo thlir ve le thungila tun hmalam ai chuan he hrikai thi pui tu hi an thlahniam hle an ti a tuna hian za zela somni panga atanga somnga inkar velin an thi pui an ti chutia atahniam fe to chungpo chuan COVID-19 tilaka kha chuan mortality rate hi ala sang hle ani chu tuna chuan invên dan lam kha han sei ve le thungila ain kai chhon dan kan sei to tangkhan invên dan tur chu alang ngal ruak maya ama sabera chuan shikai ti ne na physical contact direct contact nei lo kha ania chu ba ka chuan uluk taka kutsil fai thin te mask wa te dam lo e le in na an mut bu le thom hno le an khoi hnu reng reng trompui lo le ti thiang hlim te dam lo da hran a contact tracing ti te an zun le ek ba ka an ma ni tanga thisen le tuiril le tui hnang lo chuak chi reng reng fim khur taka ti ral emo phumbo emo halral emo te tin ram hnuaya cheng nung cha te an sak ei lo le an ma ni khoi lo te po a himang he hri hi ram hnuaya cheng nung cha te atanga mihringina kai anga ngai ania abekin bak hi an rin hlel ania he natna hi athom chu na hle ma se tu na ri chuan Africa khomwal puya ram tlem te a chau hmu alani wangin kan tan lo hlau veu le lo chi ai veu kha tul ran lowa amaro chu achan chin lo hriat masak te kan rama lo lut ve ta se eng tin nge kan lo ma chanang ti lo hriat lok te hi poimo em thungani hen dan hi min akai atanga ni hnia atanga ni somni pakhat in kar chhungin alang chuak tlang puya ma se dan ranin ni riat atanga ni som chhungin mitam bera chuan alang chuak thin chuan mi in he natna kai thei din hmuna adin chuan ni somni pakhat tal kha in khung sang le in en tha in hun man tur ani a akai tam ber hi no
kai tam ber hi kum som ni le som thum in kar anga ngai an ni a mipa a in hmeichhia in an kai tam dei zawk anga ngai ani bawk tin no sen le no pangte hi an immunity ala chak tok lo wangin an ni hi ven uluk ngai zwal an ni boka tin kum upa te le natna ben von nei te po he natna kai lo tura ven uluk ngai zwal an ni ai ama ero chu fim khur tlang vek tur ero kan ni e